Christian Missionary Church channel kan lo le le tun chu a hian in CMC member zinga kan tlangval chuan USA Marine Corps tlangval Vanlalvena Jahau kawmna hun thata kan nei dona anhena tang hian thungei nom tak tak te le pathianina akai hruai dan ro pui tak tak te kan hre thei dona thlir tu ten abula tanga atop thlanga min lo thlir sak dur cheu in Christamin kan soma cheu tuna a chen na in ngeya kan hmule don nia lâu lên rồi Dammo nia CMC channel talon kom kan rất là lâu chi bai le vete chị vậy ama sain vainia I hun chep ta kara CMC channel tele thlir tu de tana in kom na hun chatak min pe ki kan lawm tak zata lawm thu kan hri che cái bộ lawm lu tu cái in chung ko chan chin toy le tu na in chen mek na min han hri them unau pathum kan nia mi pa vek kan nia ke ma hi library kan nia chuanin a then na thokin kan ma then lekha kan la zira chuanin kan chung koi tu ren Johnson ai wa kan sei me kan e nang chu ai military lama iluta a iu naw pian pui dang te te enge an tho mek eng na te nge tura hi ka u hi graphic design zirin awma hi ni kumlam khana zir zo ve chi tura hi in ta thok ve chana chuanin kanau hi tura college kum thumna third year kalme ka medical lampang zir tum ve ni alom om le mai in unaw in tum masang rom le mai iming pum min han hri theim chuan Marine Corps a hian in tuna ingreng nge ini ti kha min han hri thei bokem ka ving pum hi Vanlalvena Jahau dia ka thian te hian ve na te vidia ve te vidia chuan tuna ta khian ka rank hi corporal ania sergeant tu chia omen chuan hemuna high school bul ilo tan dan le tunai than chin min han hri theim high school hi kumli lai ka kala chuanin sang hi som pasari khanin pathian zar ga graduate ve thea chuanin tuna hianin part time in college ka khalpani ani le high school is your lai chuan athiam thei pola ngai tan thina eng level angai om thin high school hi kan lai khanin athiam thei pol chu kan nilu tuk lawa amai ro chu pathian khoi na zara athiam thei lo pol chu kan ni big lawa average student chu kan ni vein ka share kan lai khanin alom om le me chuan tuna e college is your mek hi englam pange is your mek tuna hianin criminal justice hi ka zir veya law lampang dan lampang hi ka zira ka tui zo hi ni veya tam thak chu kala zo lawa bul ka chan ve chaw ni alom om Marine Corps hin engwang lut nge ini hi kalu chan dan ha lo soi fia tai la high school ka kalai also pahni ka lu do khanin I ka future lampang kha ngai tu ve thana chuanin enge high school ka zo hianin enge ka ti don college ka kal don nge ti kha kai ngai tua khati lai khanin kan lunch break lai hianin National Guard mi le sa hi aron recruitment kan school aron nei aron luta ta hianin enge hei lu tuinom chuanin chu ti khati I anron tia ta khanin ka thiam pa nen kha kan zo chiang ve ta chu kan zo chiang kha benefit te khatiang engkim zong enge in ti te kha kan zo ta khanin min interest ta masa chuanin I high school graduate college soccer khel ki ka chak ve china ka tuye mani vain amai ro chu kamiten that lo ta ga chuanin claim chuanin min ti nervous ve deu wa khanin enge in try out ve sin re te ang ka tia elo chu ka phone number le ka ming ha ka peta I National Guard chuanin khamin nuwa khanin anu ni thum nu ve la khan mi rong call ta entinge iron lu ve I du am entinge interest ve mi ron ti ta chu ta chuanin ka in tia ka in bia chuanin atu ka chuan office a han kala a hin betran ta chutia ka in biak nu rei ta kan biak nu a khanin enge requirement ti te kan zo ta I enge ke yang hi entinge klingvet
katlin ve thei dan te ha kan zot nuwa khanin I enge a thadon phian mai ya ti khan I ka hole a chuanin ka chung te ha kan zot le kan ron le kola chuanin kanau boy hi I high school kan lai khanin I JROTC a sipai class alo la ve china chuta chuanin england ber hinge zomila thang ti ha kan zo khanin ani khanin marine corps hi a thang zomro I elo military a chuanin I antaf bera chuanin training te poi hi hau tak bera I mi elo america rama chuanin an ngai san bera ni wa hianin marine corps hi tribal a thang an tia chuti ta ka chuan ka di marine corps recruiter ha ka han bia chuan ka in call ka in bia kami nuwa khanin ka chung te kan ron le atira ha chuanin tingeniang unsupportive vak lo ni amai ro chu kan a benefit te chuanin training te enge hmasawnna theinana thati ha kan chu chian khanin I katan khan a tha khan ka she me mai ni chuanin I ka chung te ka convince thei ta chuanin kan pu hen chu ka in be fela medical exam te chuanin alunan hianin SVAP test an tita hemi SVAP po hi English te math te science te subject chi sang I chan tur ni dar kar level chumi chu kan changa pathian ko ina zara voi khanna khan ka pass ve ngala chuanin chumi SVAP te medical te chi sang test kan nei nuwa khanin I ka tling ve ta chu di chuan contract kan sign a chu di chuanin chu ti azom ve thei chu kan ni ani chuan ino panglai shimshim atang hian military lampang hi I tui zong lo ne shimshim ka te la hianin chu tiang ma tui chu kan ni lawa zom na lampang ril ru engma put kan nei lawa amai ro chu movie lampang vela hi chuanin ka ngai sang the man video ente movie in do lampang ente hin nuam ka ti the ma amai ro chu a zom tak chu ka te lai tak chuanin zom tum na ka nei shan lam ti chuan ni chila khan national guard ha in school a khan non tal ta tro ani chuan marine corps hi iwa zom dei si a chuan I zom chung chang hi chung te I hril hian engting nge an lo tui pui chem engting an lo ti che ha khan ni kan school a khanin national guard ho khan ron kalta ka phone number te bo ka pe veka amai ro chuan mani ka va bia khanin decision kha kala CM khal du lawa engrands dang tenge om ti kha kan zot chianga chuanin khata khanin kanau boy hi high school ka lai khanin JROTC marine JROTC sipai class a local version chuta chuanin ani khanin experience claim te lo nei ve wang khanin min han shilfia engrands tenge engen thodan chuanin eng branch hinge thaber eng hinge ngai sanber le eng training hinge tab ber ti kha min han shilfia ta chumi hnuwa chuanin marine recruiter zo kha ema kha zo kha in gava pelea national guard te army te kha ti du to lawin marine corps zo kha lu tuin an marine recruiter kha ba bezo ta chuanin gava biak hnuwa khani ka ron holea chuanin ka chung te ha kan shilfia enge a thadon em ti te ha kan ron ve phota atira chuanin an lo supportive vak lawa enge tulaya chutiang khatiang in dawna te oma chumi khami chu ti vela wang hain kemin an supportive vak lawa amai ro chu ka in rona I chung te nen kan soitak nuwa chuanin anuwa kha chuanin an supportive le em ta pathian kan rona chuanin chumi nuwa kar khatna kar ni vel nuwa khanin kan marine recruiter ha ka wa bele ta chuanin hei hemi hi ka ta thatur ni ang tin ke in sign up ta ni ani chuan he tunma kan lo hriat ang chuan sipaya lut kan tiang chi chu silai kha chung kengdon ge ya enge thil lo thon ommo hei min ti lau thong ve ni chumo khatiang khan amar chu khatiang angkha helama chuanin ani lem lawa thamon thak em ani ti kha ishil fiana save bokang chu tro chumte ani chuan USA military a hian mo branch engzang nge oma heng branch a hian in branch nge du har saber US military a hianin branch panga noma chung chu US Army noma US Navy
US Air Force chuanin Marine Corps le US Coast Guard te noma chuanin alu har saber hi chu a requirement hi chu inang veka hi medical exam an neya chuanin SVAP test hi pass angaya SVAP a chuanin English te chuan science math chuanin subject chi sang sang som pakhat vel hi an test a chu phal tlang angaya chuan chumi hnuwa chuanin branch sang sang hi a inang lawa regulation te elo chuanin standard te khan nei vekta I keini Marine Corps a chuanin I enge I weight standard le height standard hi omta chuanin chutiang I height fit nga le chuti zat asang ni chuanin I weight chumi khami za som nga tanga za som sari inkar entianan ani turani ti te kha weight standard kha omta khami kha branch sang sang I ainang lawa chuanin Marine Corps a chuanin a training lampanga chuanin Marine Corps hi a har saber le how tak beran so yania chuanin training po ya reibera car som pathum ania branch dang ero hi chu ka hriat danin car riat te car pu te ani ani chuan chung branch te chu zom du chuanin high school diploma kan nei phot chuanin kan zom thei tin ani chumo mania kan tui chuan oni ka soyang khanin regulation hi branch din hin an neya a chen chuanin te tu taksa du te nama branch danga chuanin du mielo lu thei mielo te tu kham I taksa khoi milai nei chuanin lu thei lo ti te ha omta khain branch sang sang ai nang lo ve ta ni Marine Corps te hen ta tu chut an phalen Marine Corps a hianin ta tu chu chut phale amai ro chu keimani branch dang chu ka shilo keimani biga chuanin kan kut kor kan ha ka hemi kan kut lai lang thei chin hin phal lawa chuanin kan hmai kan hngong heti lai kan bek lama te hianin alang thei kor ha ka lang thei chin hin phal lawa chuanin bana ve thung chuanin kan a regulation chia chu ka shelawa mai ro chu heti lai kan ban le kan ban bicep lai a chu te pon lama I khati khan a thei ni nang ma te hen ta tui nei ve ke hi chuanin nei lo te tu hi anal hi ka ti ve thei khop me a thian ten na an chu da lo hianin amai ro chu ke hi chuanin in taksa hi I ta tu chu thi chuanin nge I pathian du ta ka min siam I kan taksa hi thata ka min siam ni vain ti bol ro hi ka tum lawa chuanin hun chen khata chuanin te tu nei chuanin thi sen pek thei lo ti te haw ma wang khanin I te tu hi chu taksa chut lo hi ka tum athale mai tro pathianina moi taka adu thu sama min din he taksa kan du dana kan lo ti bol lo kha chuanin athalo thei tat be tro hmasawnna kan don turang chi te kha a lo dang be theya I ti lo kha atha khop mai chuan Marine Corps lo pian tan dan le Marine Corps hian enge in ti ber ti kha min han shil ta che Marine Corps hi November ni som sa khat jasari som sari parup khanin Philadelphia bar hata lo pianga lo dinania chuanin tuna kan ti ber chu America 911 force tia ka wania hemi hi om zia chu US hianin ramdang den conflict an piang hianin keimani hi antiklai point ready tura ti kan nia USA hianin da ramdang den conflict an hianin athon masak ber tu athon chu masak ber tu le kan nia antiklai point ready turin boruaka poni se khomola poni se tuya poni se antiklai po khoi huna point 5 thei tura din kan ni ani chuan rigun thil no oma pianga kal ngal thei tura inin paisa renga ngai ni chumo ni chin khan Marine Corps tan bi kha chuan basic training a khan kar som pathum ti ta tro kha kar som pathum chunga khan in training ting in paltlanga min han shil ta che kan basic training a kar som pathum ania kan chi sang sang kan tin khop me a tlang queen tui chen lampang kha qualify nga ya chuanin gas chamber ate kan lu ta chuanin silai M16 kan kap boka qualify ngai boka chuanin martial lampang hi kan ti boka mani in vendan
kan zir boka chuanin hike lampang bo kan ti na sakhop mai mail thum mail kuwa kan hike kan keimani backpack hi kan naka hi pound som rukvel chu diveng kan naka kan hike tlanga California ani biro char mai ni mo ani deu ver ani kan kalkual na sakhop mai chuanin chi sang obstacle course te oma shruya lon chau ti te I nisakara ti hanin I soi tur chu tam khop mai ma se I khang hike te chuanin silai ka lampang ha kan tinasa ani chunga chuanin hei voile khata han qualify ngai ang chi mo han ti thei nga lang chi khange ini a tlemin repeat na chance te an pe ve chewem han ti non le ang chi kha I repeat the chance chu pe I hei galo soi fia de nga I swim week hi qualify week ta kar khatsu min peta I ni khata zau khalte ni lia zau khalte no ma se kei khatsu swimming kha har ka ti bi ge mem ta san chu tui chen ka thiam that lo wa ki thiam chok kha ka nia ka kal don po khan ka hu phur ma I hei hi claiming lo soi tam de wila testimony po pa se ka kal khanin ka hu phur we ma ma ro chu I ka pu te hanin dan zir ti ron cheu lo mu khe ma I lo I pa se me ma min tia chu kami ring ve tom hang kala chuanin swim week a khanin first day a khan Monday a khanin I ka fel chiang khom me 50 meters vel hi elo I leu phei turania khata khain azat ve po kha a thleng lawa ke mani korlian de min pe boot de khain chen phei tur khania ka thling lau chiang khom me a chuanin ka lungai ru re khom me a chuan second day khan ka vakal le a I angai te bok chung ka fel le a chuanin I kai ka thin lo ha ka in ring ru deu to khom me a I min drop no de bokatia min drop chuanin ka graduate chen tarwa han graduate thei lawin I kar thuma tlai kha om theya ani lo ponin lu thei lo qualify lo top hang kom theya ama zu kha ka tong trai I lo ka ho nu azara to po khanin chuanin khat ta khan mak deu main bible kha I zantin hi chiar ka tum ve a ka chiar ve shina bukem ko blai khanin chuanin khami zan khanin Wednesday Tuesday zan khanin ka fail tu khanin bible kha ka chiar le ta chu mak deu main rom bu kha ka chiara khata khanin pola tirko pola I lo rom si peidan mana I Roma Kaisarat nena I kalpui tura anom lai khanin an long haron cheta thut mai ni I tui phone vel khanin chuin khata chi khanin ka chiara I bible na soida kha chuanin I tirko pol le longa chuang zong te kha khomola chuan an hleu kai ta ti kha ka chiar fu ta hlau mai ni chu amak kha ti khop maya ni chuin pathian in min chan pui don ni hi katia khami ring khanin I atuka chung ka fakal le ta chuanin I ka hleu an hleu kai tlak mai hei pathian ring mi te ring lo mi te pon man hleu khai soi ngei poin ka thei ve do ni ti ha ka in ringa atuka khan ka fakal le Wednesday a khan amai ro chung lai te bok chuanin ka fel le a amai ro chu ka pu te ka instructor nei hau khan in beidon san du big lawa ka tum tla ni khan shiat ve fang khanin min pui ta chu kan zira ni leng deuh tho khan tu ya khan swimming pool a khan ka oma ka taksa de ha khura chuanin amai ro chu atopa to wa chuanin qualify panga kha oma min pui chumin I pathian zara ka qualify a ka zau ve thei sha mani hian ina ama nei ti reng che adua a thlang big riau che ni chumo a ro pui khop mai ani chuan training bora ka kha chuan tui lewi harsa iti ber anyang chutro ani yang ani le anua mi ti ber hi enge niang nuam ti ber hi ka nei lawa nuam chen tlem azong nuam ka ti ho ka lo soi ga nuam ka ti ho chu silai ka hi nuam ka ti a zom chan te po nia voi khatma ka zom phai hi kala kap lawa khatia experience nei kha anuam ma M16 ka chu meter zati zathum zanga tang ka boka chuin anuam ka ti ma chuin chu lo danga chuin
hiking hi anuam ka ti vele a atira kha chuan arit ka ti khop me a harsa kan ti boka mit kan vai khanin katan kalau pot cha long cha in bek phur kha eng teng rit nge diang kan be kha kan main pack kha pound som rukvel ania kan thom to kan blanket engkim ha kan phur ka pundaga riak kha kan nita kan phur ka jo kan silai kan phur boka kha be vai khan pound som sarivel tal chu diang khani ha kan hai ka a har ka ti khop me ya ti ra hain kan ege kan kalmuang si kan thanna sa si ma se khami kha kan ti tu a chuin mel kwa vel kan hai ka top lama phe kha chuin kar thum dana kan hai ka wa kha din a top lama kha chuin ga ya kan nei to wa khain an duam kha kan ti ta em zong ta di chu chuan training in kal hun lai chuan in boruak kha eng ang hun lai nge ani a summer nge winter nge ti kha ka kal kha din June tha top lampang summer lai khan ka kala California San Diego chu khati un lai kha din a sa khop me 100 degrees vela dia ni rei bok ne kan lum khop mai a duam vak lo sa ni te po dang lam vek thei do ni chu tra karon kan zo karon chu phe ka jong ka thu vek a chu ka kha din lo hai chem bin lo hai lek ani Hispanic lampang te mo ka nang lek no na ini me mo lo ti lo chu ti em lo wang chu tra ma ni fa de chu tu nge hai nga mo ani chuan in training kalna khan mo akal zong zong kha in tling be kem mi engzat nge kala khata khan mi engzat nge tlinga mi engzat nge tling lo tiang chi kha an sei te che kan kal kha in ke mani platoon bi ga chuan in mi za kan nia mi za kan nia chuan in squad bay pakhata hian room pakhat lian pui a hi kan che khom veka chuan in a chen chu a first week a pay to lawa bang te no ma a chen chu medical wanga tla te no ma kena ke tina ke ru ti tliak te in liam pal te no ma khang na chun zom thei lawa chuak ta te no ma a chen chu pay to lo ho chak lu tu khatiang te kha no ma a to pa kan graduate kha chuan mi somriat pakhat chi kan ni som pakwa vel chu an drop ta di na chu in ain graduate in tam kati a har sak ngai to in mo chuan in kha hun chunga nang ma te in hliam na te in nei ve in lo nei ve pathian khoi na zara in hliam na ka nei lawa ka shisel thakop me ya kai le in kai ai dan tok ka thiam wa kai in su wa kai tam lu tuk du lawa ai kem du lawa boka ka che rang hu khan pathian khoi na zara ka ti thei ve zel ani ani le e in chung changa khan han in zot thui tai la eng e in nge in ina nangmani du thil ten e them an pek chin chau nge an phar ai le in hi thakop me ya amai ro chu chi sang i option paruk vela oma ei tu sang ka dai thea amai ro chu i nitin training nei kan ni wang hian kan nei le in hi ka in zoom da sa le a i entira in taksata changkai lo cake ti te chuan cookies ti te ice cream ti te chu kan ai thei thawa mai ro chu atam zok sori kan ei lawa chuanin ei na hun hi kan nei tlem boka eng tiklai po check wala rang theng mera kal vat kan ni wang hianin all sam tura di lo boka har sa tura di wang khanin ei na hun kan nei tlem mai ba ka kan nei hi ka in ATM kan ATM a kan tak sa ta na thatu le kan mamo tu chi kha kan ei ne tro resel na in ngai poi mo le ni chumo chuan in training hun chung khan in ni tin hun man dan mo he dar kar tin hi eng tin nge hun in man ti kha min han shete kan training hi zinga hian kan ni tin hun man na zing da ruk vela hi kan thawa chuanin breakfast kan ne ya chuanin kan kalna pia ga hianin kan rifle hi kan kenga drill hi kan nei renga kan kal ta hi kal mai ni lawin pa chu nangin hi khan ka in rema kan kal khoma chuanin class hi ni khata hianin pati pathum tal hi zuat kalang class hi sang classroom kan thua
กันตานะกันชัตูเอ็นตีนาด่านลำปังเตะยูนิฟอร์มจุงจ้างโมกันมานี่ history จุงจ้างโมขัดยังคลาสก็นี่ขนาดที่ปัจจุบันปัทุมตั้งจุกันกัลเงี้ยส่วนนี้PT physical training กันเดียดาการขัดจังดาการตีการดิบอกว่าซิงละไม่หมดหลายละบักกันกัลตาส่วนนี้ lunch กันเดียส่วนนี้dinner กันเดียบอกว่าส่วนนี้จันละมาที่ดาการขัดเวลีมานี่ปอยโมpersonal ที่คอยนะหุ่นเมลเอ็นตีรานินเลขาบุตรเชียร์โมเลขาบุตรเชียร์โมช่วงเตนะเมลเสียโมขัดยังหุ่นขัดาขัดเวลที่บินเปเวียส่วนนี้สุดที่นี่ละว่าส่วนนี้หุ่นหัวกันในส่วนนี้กันยูนิฟอร์มเดียกันคอยกันเสียมชาส่วนนี้drill ที่กันที่น่าใส่เมมบอกว่าจูบีจูกันนี่ติดหุ่นพันธุ์ส่วนนี้อันนี้จวนจงหุ่นอ่ะจวนนี่หุ่นมันดานะจวนให้มานี่ตานะประเทศตานะหุ่นเป็กอังจีโม่จงใจเลยไบเบิลเชียร์อังจีเตหุ่นเป็กเทอินเอ็มเองที่หุ่นอังเงหุ่นอีเป็กเวชินให้ที่จันลำปังอาเฮียนินไบเบิลที่บุ้งขัดตั้งที่กับเชียร์เวชินะก็บุญโดนะเฮียนี่ก็จงใจบอกว่าจีก็ถอเฮียก็จงใจบอกว่าไม่รอจูจีก็เฮียจวนหุ่นกันในตุกแล้ววะกันเทว่ากันคุมกันเสียบะกันเสียมช้าจวนกันไอ้ไลน์นับปากันสิไหลกันละbreakfast กันไปเองค่ะละจูมิโซ lunch กันค่ะกันเนี่ยจูมาจวนจันละมาเฮียนี่กันหุ่นโอลาขัดในซูขานินไบเบิลบุ้งขัดกับเชียร์จูกติตูเร็วกติอ่ะก็ตรงใจอ่ะจูดิจวนหุ่นกับปันนะจูดิอันนี้เลยหุ่นขัดเฮียนโดมขัดอังจีอ่ะเฮียนินอินเรียกคอมเวกเงี้ยมานินเรียนนะปินดันบีกินไหนเงี้ยปินดันบีกันได้แล้วว่าเรารูมเลียนโต๊ะปะค่ะเฮียนสควอตเบนติดตาจุดนั้นจูดิมินถาคอมเวกอ่ะมีซาเวลค่ะจูคุมเฮียนโชว์อีกแล้วมาที่ใครปะขัดเตะขัดยังไงตลอดจูงาไงเหมือนเลยแล้วมาบัวอยากกับบัวก็เชียนไปจูงาบัวซึ่งจูรูมจูกันได้แล้วอ่ะกันโชว์เวลแต่พอฮีรูมเดี๋ยวข้าเอาไปแล้วที่ให้ไปทำรูปแบบเอาเรียนได้อย่างตั้งไว้กันที่กันมัวกันบัวกลางกันที่หากันติดตั้งไว้กันที่กิมขัดทีบัวไว้กันที่มากันเนี่ยอินทีมบีกะจนหมดที่มายังนังมันนี่เขาส่งจนเองมีเลยสายเงี้ยตั้มไปรังเรโซ่ก็ใส่ส่วนนี้สาพีจวนตั้มไปรังส่วนนี้อันนี้ไงงั้นบ่เกมาดีมีเลยสายเอเชียที่เกมผสมกันตรงเวปัตถุปลีเวกันตรงเวส่วนนี้ฮิสเปนิกเลยเบรกี้อันตรงเวด้วยมั้งอันนี้เลยคริสเตียนอันจีซงเต็นอันเวเวให้ฮีสวยเจ้าละสันเดย์ฮีเซอร์วิสกันพันหุ่นจูเดียมันเดย์ช่างSaturday ทั้งฮีเทรนนิ่งกันเนี่ย Sunday ฮีจูกันออฟเวตาให้ฮีเกมานีสักคนนะเดียร์คริสเตียนตาชวนนี้เรียกินกันนะคุณที่ช่างเซอร์วิสเขาเวตาเดียร์นี้บุดดิสต์มุสลิมเดลล์ตาข้านี้อันมานีสักคนนะเชื่อว่าข้านี้เซอร์วิสอันพันเดตาส่วนนี้เกจูcontemporary service อะไรLutheran service กันเจ้าเจ้าตาก็อีกกันโซตาก็เชียนเตะกันกุลที่อันดูเวชินะที่ช่างเว experience ค่ะ Sunday เฮียนี่ก็เชียนเตะเราอีกกันสวกชินะอันนี้จวนอินอมน้ำมันเลยเบียอินปันน้ำมันที่อันลาวิอาเวมเองที่อะไรเงี้ยกันชินลาวิอาเลยกันเบสเอาก็ละกันวัวก็minit song vel walk la ka dilawa atai khop mai ani join ka uran dang kha ata in base a khan om ngal vek ti na mi die chi shang contemporary service awma chuanin Lutheran service awma chuanin Buddhist ho kha service an nei ve boka chuanin enge ni khale Pentecostal lawm boka chuanin Roman Catholic awm boka chuanin chi hrang pahnih pathum dang vel lo maka chiang to lo service an pena sakhop me a chi hrang a chan chu pur hrang kal khom le sa ko de hrang nei kan ni wang in khan service kha ni tin ten dong thei tura duan kha ni chunga chan hei sa kwa chi hrang kha lo om ta
kan pe mya lo ang chi te ange hei mani room alo om mai meng chi teng te kha anom ve dual thawem om ve dual thawe i sa kho dei ve lo ship hi adom ve boka khang ha chu an kal du lo chuanin i squad be lama ti khan lo o la chet ne ri ko ma i kan thil nak tu lama kan zir tu kar le lama kan zir tu te mo kan zir to sa khatiang review na khut te khan lo de ti khan lo ko me ha ni chuan hei USA military shim shim a hian mo rin na konga tan pui to tan chaplin in nei chin ti kan lo ria ta hianin rin na kal pui dan hi ektin nge nangmania sa khwana zalen na in mandan ektin nge khang khaminan shin te chaplain hi kan nei ta i pastor ang khan ni mai ta i sa khwana hi ka soi tong khanin hun sang kal khom ani ma hianin i mitin sa khwana i dang lawa chaplain ho inan an tumber chu mitin ten i Christian ni ma se khatiang Christian ni vela ho kha kha resource kan pe ve tu khani ta chuanin ke ni Christian te ho chu in khomna khan miron tel puya miron chan pui ta Christian ni lo ve thung nen tinanin Buddhist lam phang mo Muslim mo lawm ta se khang ho po kha i an service na va tel pui lo ma se khang resource le khabu mo khatiang kha amun te khan ko mu the an kal pui the a khatiang khanin i elo mi zong tang khanin an om tina ni chu recruit zong pui thei tu khan an lo om ve tina ni chu ani chon chaplain ho hian i pathian thu tiang vel te an shil ve ngai chewem mai Bible study chi te an nei pui ngai chungi an sermon top nge shil pui te me mai Christian an ni a i Christian an ni wang hianin i kan service na ka soi to khan Christian service a te chuani min tel puya min zai puya sermon te pon de chuan amai ro chu ka soi khan damdang ni langin sa kho dang ho chu resource khan pe a an mani khan kaltir ta zo ni ani chon sa kho dang tam tak mo hei ke mani Christian ni lo tam tak an lo om ta khang te kha chan nam na chung chang te hi an soi pui ve ngai thawem a force one va soi pui lo amai ro chu an shedu ve ni chuanin an soi pui theya chaplain ten nen ti kong zong pon an hmasawnna na khan an pui theya amai ro chu i chu tiang an du dan ro tin ron kal ro an ti thei lawa mani ni mal zalen na kha ngaya chuanin i an mani ka soyang khan resource khan pe a chuanin chanpui na en tiranin sa khon an lam ni lawa mani ril ru taksa chanpui nan mamo chuan chaplain khan du to iran ko the an pe thei boka amai ro chu chaplain ni chuanin an recruiter an request ani lo chuan chaplain ni khan pathian thu kha chu ti in soi pui na chan tu chu nei chuang lam ani chuan karsom pathum training ipal tlang mai baka training che sang te ipal tlang to amo tro chuan khatiang hun har sa tak ipal tlanga hlotlin na ilo nei mai baka khanin tu na hian khoi mun ange na I tho tu na hianin Washington DC a son station a chun tu na hian kum khatle chan me vel chu kaum be to ani chuan engber nge I tho a tu na ka na hi driver ang gani ba ya vehicle chi sang marine corps an ka khalan chuan marine corps izoma changin iton thil mo I hun ton to thila te englok na nge nangma I char marine corps ga zom nu hianin thil lok na ke ma tam tak ka char cheu me ya experience tam tak ka don pha ke ma in ka senga ka inen kola tak salama po ni se chuanin enge discipline te kan lo zir na sa I mi fel tak chu kan ni ka in tilawa amai ro chu I ka lu ma tanga ka lu ma le tuna ka in compare hianin ka life ka compare hianin thil tam tak ka zir ni hi ka in chu ka chuanin mani in manage dan te ni se chuanin I weekly dan po ni se I ama ngai kha chuin kan zak zuma mi biak te hi kan share khatia khan ring anoma ma se tura chuin mania lo om ta ka chuanin thil tam tak I
mania ti lo ngai to i medical poni se puitlin kha lo ngai to kha wa hain hlok nei ka char chewa chuanin i kan thil ti kan ni tin na hian intiglai po hian kan hlimbik lawa e thil hi military ni wang hian i a harve the e ma hau te kan to ka chuanin chi sang experience tam tak kan to ka hei hi i katan chuanin a thae me ma puitlin na zo ka lo ni a chuanin i enge experience tam kan nei tam pau le kan tana thazo ka lai mi te tanin i hlok na le base enge te kan tiang mi te tan chan pui thei tu lo ni thei tu rin thil kan zirna sa ka ti du ni ani tak chu chuan militaryism ma hian mo karon zo te eng chenga ko hrana hian eng department ang in man che ko shana hian thalai hian zaipol hian lo telveshina zai thiam lo ve tak chu ni mai la ho chan thiam be fu telveshim shima chuanin Sunday school hian in ke zirtir tu na ha ka lo thok ve junior department ha ka lo khanin zirtir tu ka lo ni ve ani chuan ikal chuak dai sia tro izirtir te hawin ange an ui chem eng tiang angin nge nangma ange reaction an nei da bel khamin han shi the kha khania ka kal khain summer lai khani wa hai kum lai hol lai vel khania makhan ti deu khop me ya sipai han zom nei chu zirtir tu Sunday school zirtir tu ni box ya abar zu kan shilfia chuanin kangai ve shin khop mai ke pon ka om lai khain training ka om lai khain lekha te khan ni po han lekha te khan no pang ho han ni ron thona chi sang kha khain enge encouragement lamte chuanin chi sang mi lo thona atnoya khanin an ming te khan zia ka lo sign vel boka a hi mom khop mai khatiang hu kha i hun enge har sa tak ka om lai kha tiang chia te kha lo no ma i ka lom khop mai nya zirti tu thatta kilo ni china ina pangte pon ngai thei khop don che ni chutro chuti khopa an ron ti chin mo le kha ten ron thon chin chu chuan an ui le che ni chu nia han ni bu khe ba changa ka ron chu po khan nia ha an lo lom ve khop mai min lo enge min lo welcome thiama min lo lom thiama lo ngai thiam bok che ni chutro nia Sunday school min zo ta ka chuanin tam tak long thu soi hal ka duwa soi lo thei lo ka chung te ko shan ho te thalai te ka thalai pui te chuanin kan abik ta ngen Sunday school min lo tong trai na sa pui the me ma training ko om lai khain har sa ve ti an shia kan luan leng ti te khan lo hlau ve chuanin min lo tong trai pui na sa em avang khain lom thu ka soi duwa chuanin kan Sunday school a poni se khati hulai khan superintendent kha puchan puyania puchan puy khanin Sunday tin kha ni no pangte bula le zirtir tu te bula khanin thu lo puang china hai kan tlangval vente hi training alo mai lo trong trai puis angu ti khana lo ti zia kalom ma i abik takin lom thu ka soi duwa i kan no pangte chunga le kha thon na wangte chuanin i min trong trai na min trong trai sakna rongzong awang khanin i lom thu ka soi du tak me wani chuan hei Christian tlangval fel tak in angin mo isipai na huna po pathian i tha tham lo ti chu achiang renga iwa om to nuwa te i thil ti na kong eng ki ma pathian ina in lo in dor da ne pathian ina makta ka nang ma chan puina le athil ti thei na mo alang chu adan ang chi te kha khatiang i testimony ang zong i soitu inayam ne nia i pathian te nai lom thu ka soi duwa ka thil ti na eng ki ma hianin i ama te lo chu eng kim thil mai ga ti thei lawa mu khe ma training te po kha thinin ring lo khanin ka lu ta ama ro chu i pathian khong ena zara i achakna min pe ga zara king thei ka nia i lom thu ka soi tak me wa chuanin
cái thiếu tí này kim mà bọn đi xe cái ní tin luôn à bọn đi xe trong trai à ní tin hi Bible hi chia cái tum chỉ na mà sẽ chia lẩu chán cái ngã mày à mung khát tới hi cái nu hiền in chia rồi hi tin chỉ na mình remind na phone để hiền mình message thì mình thon rồi sang rồi cái đinh về chỉ na mà rồi chú chia hi cái tum về chỉ na sang rồi cái hạ sang á một tốc cái chán tới bao hi tắm không mấy mà rồi chú Christian ni chuanin pathian nga in biang na ni wangin I Bible chia hi a thai me ma thla tham lo tu nia chuanin pathil ti na engkima pathian te lo thil ti chu I entik ni enti thluk chiat dan amo thil fel lo dan hi lo om engtik lai po hi lo om ve renga I ama ne na in biaka tranpuina dil chuanin I thil ti thei lo tak tak hi om lawa enti kong zong en chuan a voin ni na mo voi thum na mo voi li na china chuanin I enti kong zong en chuan pathian tranpuina len chuan engkim hi a lo ti thei nge ni alom me me ni etro pathian da poimo kha poimo ma sebera engkim kan tina kan lo thina bul ber po ania ama te lo chon thil hi lo kin tak tak om lo min din le min siam ania akuta hen kan oma chuwangin kan za min siam tu kan hriata ama hre chung zela e ke pen chhozel chon hi tianga I pen chhozel ni chon lo thlina kha chu ima chonze don ni kha ti kan ring tata du sang da pok an plan no tuk che ka lawm lu tu ka nia military I hun man na te mo hi training I kalna te tam tak I lo pal tlanga thil har se tak tak I lo pal tlanga in zo sen chi ani don lova kan zo seng don lo che tuna hianin he military hian ron lut ve du mo thang thar ron in ta lut du te ron ni ve du te tan hianin thil poi mo tak ang chi nang mai na poi mo iti ang chi te kha thu cha han nei la kan du amo advice I pek du te kha han cha la kan du khop mai nia thang thar ke ma ka Mizo pui te lo lut ve du nakina tam tak nom do na advice ka pek thei chu eng te lua chu kan ni lawa mi tam tak pui thlin thei ka pui tling ve mai kha nia a plus severa chuanin pathian Christian kan ni ring thlat tu pathian ring thlat tu kan ni chuanin engkim hi ti theya chuanin advice ka pek du chu keimani taksa in vong thiang him hi poi moi me ma an physical fitness te chuanin kan taksa ka soi tong khanin te tu lampang hi qualify lo na all sam takani wangin hei hi ti lo thei shamina chuanin keimani taksa in kol da kan nei le ina te chuanin kan training na te engkim kan ti na tura khanin film khurila ele inte in sumla chuanin kan taksa na hrisel na le taksa ta thatu chi kha eila katia chuanin pakhat le chuan USA military shim hi a engpo chi zoma tha ke elo USA hi Christianity Foundation lo in din chana ni wang hianin engtiklai point US hi chuanin ramdang ne na in be huna po se tiklai po hianin thil diktak the right thing chu at tireng dona chu wang chuanin ka Mizo puite silaika tianga military zom hi a Christian lo tilowin zom na thatak ania rongbol thei ani gal bokas military chuwa chuanin ka Mizo thalai puite ka fui du boka chu erama ka dom hianin a thon mai om loin heram ta na kan ti ve thei chun chu military service zoma ram ta na be hi kan ti ve thei om chun ania poi mo ka ti me ma herama I ka soi tong khan immigrants kan nia heram hi kan ta chu ani te me mai amai ro chu kan ta ani ti chian le zual na khain heram ta hian military service I pe ani chuanin I dam chungin he pura hian kaum theina ka ar na ni ka hlo chu ka ni ti khai che thei do na chuanin ke mani Mizo community ta ponin zalen na diktak kan ril ruwa kan tu thei do na heta ka Mizo puite heram ta hi nan nun dan lo hla ni an lo thok ve to ni ti kan hriat chuanin ke mani hi immigrant sangpon om to loin heram hi kan ta ni ti kan ril ruwa tu hanin kan om thei zo do na ni chuan hei kan komna chu atop lam kan thleng to mai anga hun chet ta kara hetianga CMC channel te kal tlanga mo komna hun thatak min pe hi
kan lawm tak zeta I kan le zel tura po hian du sakna kan hlan mo che ni o ke bo kan lom hle mai abik takin pathian hne na lom thu ka soi duwa chuanin CMC kan kaushan member te chuan nangmani media member te chuin kanu te ka una ka chung le khat zong ta chunga he hun thleng thei tura min puina min pui tu ta zong chunga thinlung takin lom thu ka soi du bok ani CMC channel lo thlir tu zong te poinia tlangval Vanlalvena Jahau kawmna kan nei atang hian hlawkna tam tak in char kan bei sei hle a hein kawmna kal tlang hianin thlir tu zong te in za chunga lalpan mal som cheu ro se nidanga kan hmu le don nia